Khaile Jeronimo channel crime video thar lo chhuak leh ta. Mahni khan thu pawimawh deuh kan puang a, mahse kan lo puang sual tlat mai a, kan han puang nawn leng e. Amawi Hero Monsoon Challenge 2025 Champhai Bethel Field chhura hmunah May ni 70 hian nei ni dawn a, tel tur te chu number tarlanah hian registration a tih theih a, Hero family zawng zawng tel turin kan sawm an rawn ti a, a tui mite tan chuan a ngaihven chi khawp ang. Run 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 run. He video hi entertainment leh educational purpose atana tih a ni a, mi rilru hruai kawi zawng leh tharum thawhna promote tumna a awm lo. Tin, a chhunga thute hi internet atanga lak khawm a ni e. Olney, Texas hi America thingtlang khawte tak te a ni a, 20 chhiarpuiah pawh khan mihring 37 an cheng a, in 1370 awmin chhungkua 821 an cheng a ni. Thlawhtheihna te chi huan tui pekna atana an hman thin air tractor siamna hmunpui a nihna hi a larpui ber a. An khua hi len lo vangin mihring a inpawhin an inhre tha em em a, khawpui dang ang lo takin an inkal khip khep lo va, an inlen pawh nasa ve hle a ni awm e. A mai erawh chu, chutiang khawpa khaw nuam leh ral muangah pawh chuan keini Jeronimo investigator te beng fahna tur tawk thil thleng rap thlak tak chu a lo awm ve leh reng tho mai. July ni sarih kum 2019 khan Zing dar kual e chanve pelh hretah Young County Sheriff te chuan call an dawng a. Peter Elena in tih hian a nupui Manuela Sabine Eleni chu a chin an hriat loh thu a rawn sawi a ni. Puitling bo case hi chu hlauhthawnawm lutuk a nih thin lo vangin police te pawh chuan an ngai thu tak over lo va. Chutih rual chuan fa pali nei tawn ni vangin ngaihthah chi niin an hre chuang lo va, tichuan Dar 10 velah call dawnna hmun West Main Street lamah chuan an va tlan phei ta a ni. A hmunah chuan Pu Petera leh a fate pahnih Kiarai leh Dariana te lo awmin thil awmzia te an han inzawt nghal a. Chutah le, Pu Petera chuan a nupui chu a chin an hriat loh mai bakah an pindan chhuatah thisen a bu nasa hle tih te a lo sawi mauh mai. Chu zet chu ngaihthah mai mai chi ni ta miah lo mai a. Tichuan, a rang a rangin an nupa pindan lam pan chuan an inzui chho ta nghal a. Room pawn bang leh kawngkhar velah te chuan thisen per leh thisen a nemna kut phah thla pahnih thum vel an hmu nghal pang mai a, an case chu na mai dawn lo tih a chiang nghal viau a ni. Tichuan, pindan chhungah chuan va lutin khum mawng lam chhuata thisen lo kai deuh nuai mai chu an va hmu ve ta. Tin khum bul maiah chuan chemte pakhat hi lo awm bawk a, chu mai bakah khum khuna bed sheet a awm miah lo tih an hre thei nghal bawk a ni. Pindan chhunga closet bangah te, furniture ah te leh an bungraw hrang hrangah te chuan thisen chu a per nasa hle tih a hmuh theih a. Tin chhuat velah te chuan taksa inhnuh hrepna hnu hma ni awm tak thisen kain hmu bawk a. An chhui phei zel a, garage thlengin an chhui thei a, mahse ruang emaw, mihring hliam tuar emaw engmah an va hmu ta chuang lo va, tin an victim Manui car pawh a lo awm lo bawk a ni. Police te chuan an choka chhuatah pawh thisen a rahna hnu hma ni ngei tur chu an hmu leh a, engkim mai chuan thil tha lam a kawk thei tawh lo hrim hrim a, an mibo Manui chu ngaihtuahna zual sawt a, engtin nge an inchhungah hetiang thil hi a thlen theih? Tih pawh hriat an chak tawh khawp mai. Crime scene ah chuan forensic lam pawn rawn thleng phei ve thuai a, en dik tur leh zir chian tlak deuh te an lak khawm mawlh mawlh laiin police te chuan district attorney te an lo be pawp ve thung a. DA tih hi India rama public prosecutor emaw sorkar ukil kan tih te nen hian thuhmun an ni a, thil sual titu a puh ten thiam lo an chan ngei theih nana beitute tiin sawi ila a chiang mai awm e. Kan ramah hi chuan sorkar ukil te hian hnuchhui hna an thawk ve ngai lo tih thei nia. US te angah khu chuan a case a zirin prosecutor te hi lead investigator te hial an nih chang awm ve thin a ni tih kha kan han sawi belh ve leh zuai a ni. Tichuan, an call dawn bawh zuiin District Attorney DPV leh Assistant DA Philip Gregory-a te chu Pu Petera te inah chuan an tlan phei ve nghal a. Anni pawh chuan an thil hmuh chu rapthlak an ti ve ngang mai a. Chutiang khawpa thisen chan hnem chu hospital a thleng hman te nih ngawt loh chuan a thih ngei an ring nghal a. Chuvang chuan an case chu mibo case satliah ni lo, tualthah case anga bawh zui nghal mai chi nia an hriat thu an sawi chhuak nghal nghe nghe a ni. Victim Manuela Manu Sabine Eleni hi Germany chhim lama thingtlang khaw pakhat Bavarian village a piang leh seilian a ni a. An rama high school a zawh hnuin zirna sang zawk bei turin US ah a kal a. Chutah chuan sipai bang Peter Elena nen hian intawngin kum sangzakua sawmkua paruk April ni 12 khan Las Vegas, New Mexico ah an innei a. Kum 28 khan an fa pali te nen Olney ah hian an pem lut ta a ni. Manui hian Education subject ah Bachelor's degree neiin An khua Olney High School-ah chuan zirtirtu hna thawk a, tin ringtu tha tak a ni bawk a, Saint Theresa Catholic Kohhranah a phak ang tawk tawkin a inhmang ve thin a ni. Manui hi amah hrechiangtute piangin nufel, midang zahthiam, chhungkaw ngai pawimawh mi tiin an sawi deuh zel a, zirtir hna thawhna kawngah pawh fak a hlawh khawp mai. A thiam lo deuh, a hnufual deuh, zirtirtu dang pawhin an en liam mai mai tawh ang chi te hi tih tak meuhin a zirtir thin a. A fate thian ho pawhin homework thiam lo an neiin school banah an rawn kal chilh thin a, Pi Manui chuan hah pawh sawi lovin phur takin a lo zirtir mai thin. Zirna kawnga a thahnem ngaihna hi an school mai ni lo, an khaw pumpuiin an hmuh hmaih lova, an ngaisangin zah pawh a kai viau a ni. Mahse, chutiang khawpa min an fak leh an ngaihsan rawn chu a chin hriat lovin a bo hmak mai si. Chhungkuan mang anga thenawm khawvengin mak an ti a, a hnu hma enin Police te chuan chet ran a tul tih an hai mawlh lo. Tichuan, a pasal Pu Elena chu thuan an zawt fiah hmasa ber a, a sawi dan chuan Manui a hmuh hnuhnun ber chu a hma zanah a ni a, an nupain sitting room ah TV an en a ni awm e. An nu chu mut a chhuah avangin a lo han mu hmasa a, Elena erawh chuan khuma mu ta lo chuan sitting room ah a lo mu tlang ta daih niin a insawi a, thawm danglam engmah a hre lem lo niin a sawi. A tuk zinga an fanu Kiara-i insu tur a nute pindan zawna va kal chuan chhuat leh bang vela thisen kai nuai mai chu va hmu ta. Chu veleh a fanu chuan a pa chu rang takin a rawn kai tho va. An pa fa chuan pindan chhung chu an han en dik nghal a, chhuata chemte lo awm chu a hmuin a nupui chu a inzai kak palh a ngai niin a insawi a. Mahse hnuchhuitute chuan han en mai pawhin inzai kakna mai mai chu ni lo tih a chiang hlein an hre thung. Pawh ni se Elena hi sawi zawh tir phawt ang aw. Pu Elena chuan a inti palh ang a, mahniin damdawiinah lo va kal te ni thei tiin a fanu Kiarai nen chuan tualchhung hospital awm zawng zawngah an tlan kual nghal a, mahse hmuh tur reng reng a awm lova, tichuan police te hriat tir ta ringawt mai niin a insawi a ni. Hnuchhuitute chuan chutia anmahni hriat tir nghal lova hospital-a lo va zawng hmasa te te chu A kawng hmang lo riauin an hria a, tin Pu Elena chu a zia damin a chiai lo mah mah deuh em aw an ti a, tin chutiang khawpa thisen chhuak nasa leh inchhung zawng zawng a thisen a kai vek laia tumah inthawm an hre lo chu mak an ti hle bawk a, hnuchhuitute chuan he mite chhungkua hi pawn lama an lan dan ang ngawt a teh chian ni dawn hauh lo mai an ti rilru rauh rauh tawh mai a. A finfiah nan an fate i kawm ve leh ngat teh ang tiin a hun lai in a awm ve an fate pahnih Kiarai leh Dariana te chu thu an zawt fiah ve leh ta a ni. Chutih lai chuan an veng thenawm Archer County a thawk Deputy Will-a chu West Main Street ah chuan a rawn tlan ve mek a, Pu Elena te in kawta crime scene chhinchhiahna lo awm chu hmuin Pi Manui te in a ni tih a hre nghal a, A chhan chu a fapa upa ber Wyatt-a te zirtirtu a ni a, an ngainain an chhungkuaah chuan a lo lar viau a ni. Chutia, an khuate ang khaw ralmuang ni bawk sia a hmelhriat te in kawta crime scene chhinchhiahna lo inzam a hmuh chuan tlan pelh chi a ngai lo va, a bula officer lo duty te hnenah chuan thil awmzia an zawt mai mai a, anni chuan Pi Manui a bo thu chu an lo hrilh a. Deputy Will-a chuan, Puih theihna cheu ka nei em? tiin a zawt nghal a. Police te chuan amah mai bakah a SUV car var an zawn mek thu leh a lo tlawm ngaih ve theih hlauh chuan an lawm tur thu an lo hrilh a. Deputy Will-a chuan teh reng mai tiin a motor number te chu an dil nghal a. Tin anni chuan a kalna lam tur pawh lo kawh hmuh nghalin Lake Cooper lam lo va fang kual turin an ti a. Tichuan, Deputy Will-a chu Pi Manui leh a car a zawng tur chuan a thawk chhuak ve ta a ni. Cooper dil kam a va thlen chuan a lo reh ngang mai a, a motor atanga chhuakin an hawi kual vel a, a helamah chuan awm lo a nih dawn hi tia inher leh tum lai takin dil kam lehlama motor var lo ding hi a va hmu fuh ta tlat mai a, chu veleh hmanhmawh takin a va pan hnai ta nghal a ni. A hmun a va thlen chuan Pi Manui kar ngei a ni tih a finfiah thei nghal a, a chhungah chuan a awm ngei ringin a tukverh atang chuan an bih nghal a, mahse a lo ruak vek mai. A kar bang leh kawngkhar vawnna bakah a seat chhungah te chuan thisen a lo kai deuh nual a, uluk taka a thla laiin hmunpui lam a va hriat tir ta nghal a ni. An lo thlen hun nghah pahin chulai hmunah chuan an vak kual leh mai mai a. Car awmna piar changa hla vak lo, pal hungna bul deuh lawkah hian puan inphah vum deuh thur hi a va hmu leh ta hlawl mai a. A va pan hnaih nak chuan a ruang am atang chuan mihring taksa ngei a ni tih a hre thei ta. Muangchangin a han kev a, a dap remchang lai chu a han dap a, A lo vawt thler mai. Chutah zet chuan chu mithi chu an mi bo zawn lai, a fate zirtirtu nu an ngainat em em Pi Manui ngei chu a ni tih rinhlelh rual a ni tawh lo. Tichuan, kar mai bakah ruang pawh hmuh tawh thu chu hotute va hriattir leh ta a ni. Hmunpui lam atangin hnutchhuitute pawh chu an rawn thleng phei ve nghal a, ruang puan a intuam chu Manuel Sabin Eleni ngei a ni tih an finfiah thei ta. A taksa ah chuan chema vihna hnu hma tam hle a, a hmel pawh hmuh tlak loh khawpin a lu ah hliam a tuar nasa. Misual chuan a taksa vih mai pawh chu duh tawk lovin a lu ah pawh a vit siah siah mai niin a lang. A hmuna kal police te chuan chutiang reng reng a ruang sawi sak nasat chu an la hmuh ngai loh thu an sawi theuh a. Han en mai pawhin he inthahna hi tih palh emaw, thinrim thut insum zo lo kut inthlakna emaw ni lovin mimal inhuatna thil ngei a ni tih hai rual a ni lo. Manui ruang chhar a ni ta mai chuan Olni khaw mipuite chu a thawng chiang hle a, an zirtirtu nu ngainat leh ngaihsan em em Chutianga rawng taka tha han ni chu awi har san tia tin an khua hi khaw nuam leh ralmuang ti an lo hriat ve thin niin tualthahna ngat phei chu kum sawm chuang a thleng tawh lova an tan chuan a mak han tih loh rual a ni lo. Hnutchhuitute erawh chu a mak a na tih vel a lo buai khu chung hman an ni ve lova, chu thil thleng chu engvang nge, engtin nge thlen tih leh tunge mawhphurtu tih an lo insawr bing char char a ngai a, Misualin a phu tawk hremna hmuh ngei theih nan an beih fat fat a ngai a ni. Tichuan, an evidence nei ang ang atangin thil thlen dan chuan an zel din hmasa phawt a. Manui car an hmuh nai kawngpui atanga fit 20 vel a nia, lei rual rem lo laiah ing euh deuha lo din danah a ke tang nia hriat a ni. Aia thui a tlan theih tak lovah chuan misual chuan Pi Manui ruang chu pu chhuakin An chhar takna hmunah khan a va paih ni ngeiin a lang a, tin a hmel lang thei lo turin hnah eng eng emawiin a lo inkhuh bawk a. Hetianga victim hmai khuh bo a nih hian a tlangpuiin a titu hian victim hi a hre chiang hle a, a tawp nana zahna chhe te an lantirna veng deuh a ni thin a, engkim mai chuan mimal inhuatna tia an lo rin sa chu a rawn nem nghet nawn mawlh mawlh a ni. Forensic lamin Pi Manui car a thisen an hmuh te chu uluk takin an han en dik a, vanneihthlak takin finger print an hmu chhuak hlauh mai a. Heng hi misual manna kawnga thil pawimawh leh tangkai ber pawl a nih thin avangin hnuchhuitute chuan ticket rangka chak tih hialin an lo sawi thin a ni. Tin chulai hmunah chuan thir sakawr ke hniak la thar lam ang reng tak hi hmu ni bawk a, An han chhuiin kawngpui a tawp leh chiah bawk a, chu cycle chu misual chuan tlan bo nan a hmang a ni thei angem tih zawhna a lo awm leh ta. Mahse chulai hmun Lake Cooper leh a chheh vel chu miin hawi khawthawn nana an hman thin a nih vangin chulaia thir sakawr a tlan tlang thin zawng zawng han chhui chu thil huphurawm tak a ni dawn. Mahse van neih thlak lutuk tak maiin mita hmutu nia insawi mi pakhat hi rawn lang nawlh mai a. A insawi dan chuan ruang chharna hmun Lake Cooper piah deuh lawka oil khur laihna thawk a ni a. Chumi zing hma takah chuan chulai ruang an chharna hmun atanga pa pakhat thir sakawr a rawn inkhalh chhuak lai chu lo hmu ni awm e. A sawi dan chuan chu pa chuan kawr dum a ha a, rawk sai ak bawk a, Olney lam panin chak takin a tlan niin a sawi a ni. Hnuchhuitute chuan chu thir sakawr khalh pa lo chhui zui tur chu an inruat nghal a. Chutih chhung chuan Manui ruang chhar a nih thu chu anmahni ngeiin a chhungte an va hriat tir ve thung a, anmahni ngei kal an duh chhan pawh a pasalin a lo dawnsawn dan tur hriat an duh vang a ni ve pakhat bawk a ni. Tichuan, chanchin lungchhiat thlak tak chu an han hrilh ta a, a pasal Pu Ellen a lo dawnsawn dan chu an beisei ang deuh chiah chiah a ni ti ila kan sawi sual awm lo ve. Ṭah chhuak emaw, mak ti hmel emaw, engmah a hmelah hmuh tur a awm lo va, A nupui thihna chuan a ṭhawng chiam loh niin a lang tlat. Chutih rual chuan a thin a ur ve hle ni chuan a lang a, a titu chu zawn chhuah thah ve ngei a duh thu te a sawi chhuak hial a, silai leh a mu eng emaw zat a kawl a, sipai bang tih takah mit aiah mit tia rik deuh rap rap mai a duh niin a lang. Hnuchhuiture pawh chuan awmdan chu hriatthiam harsan tiang reng hle a, a nupui thi chu tuar viau angin a lang hran lo va, mahse a thin a ur viau lawi bawk si. An hnuchhui hna tikhawlh kham zawnga lo chet mai te pawh an hlau rum rum a, a awmdan chu mak an ti viau a ni. A lan danah chuan Manui chu an nupa pindan chhungah ngei tha a nia, a titu chuan zing karah a ruang chu la chhuakin an hmuhnaah khan a va paih ta niin a lang a, crime scene awm dan te han ngaihtuahin misual chu a talna thawkhat tih a chiang reng mai a. Engtin nge a bul lawka sitting room a mu a pasal Elena chuan engmah hriat loh thei zawk tih lai chu chhui chian tulin an hre ta tlat mai. Tichuan, Elena chu a vawi hnih nan an han kawm tha leh ta. A sawi dan chuan, Khami zan khan zu chi khat strong zet mai vodka an tih chu a in a, zu a ruih hi chuan a hnar rin thin em avangin zan dangah pawh sitting room ah a mu mai thin niin a sawi. A harh leh hmasak ber chuan varṭian a lo ni tawh a, a harh chhan pawh a nupui car ri ang deuhin a ti harh nia sawiin Va en dik a, khawnge kal dawn tih lo va zawh vel kha tul a tih lem lo vangin a muhil zui leh ta mai niin a insawi a ni. Hnuchhuitute chuan, I piah lawk pindanah i nupui thih sual tak meuh meuhin a awm a, thawm te pawh an chhuah ngeiin a rinawm a, chu pawh chuan a tih harh zawh loh lai che a pawn garage a motor rin a ti harh daih thei che chu a va mak ve an han ti a. Pu Elena chuan, Ni e, a mak tih bak sawi tur ka hre bik lo. Misual hian thawm chhuak lo thei ang ber turin a that a nih ka ring, a lo ti sam et mai. Hnuchhuiture chuan Pu Elena chu an ringhlel bawn tawp tawh a, a sawi fiahna te chu a fiah tawk lo hlein an hria. Harsa vak lovin kan chhui chhuah theih mai dawn hi ti rilru chungin an kawm zui ta zel a. Misualin Manui ruang a phurh chhuan a ni ngei a hriat a kar lamah khan ngaihtuahna an han sawr bing leh ta a ni. Hnuchhuitute chuan a nupui chuan khawiah nge a kar chahbi a dah thin tiin an zawt a. Pu Elena chuan an nupa pindanah ni lovin choka hmun langsar laia dah mai thin niin a sawi a. Hnuchhuitute chuan a nih i nupui han that duh tur awm ang hi rinhlel i nei reng reng em? tiin an han zawt leh a. Elena chuan chutianga mimal taka han sawi fak tur chu hre lo nain rindan eng emaw chu lo nei ve deuh thu a sawi a. Amah hian sipai bang tih takah silai hi lawm em em a, chi hrang hrang lakkhawm hi a nuam tih zawng tak a ni a. Chunga silai collection chu awt fe fe pawh an thahnem hle nia sawiin chumi rawn ruk tum chu an niang a, heti hian thil a kal sual ta te a ni thei ang em tih chu a rilru a lo awm ve mai mai a nih thu a sawi a ni. Amaherawh chu, an inah chuan luh rukna emaw, luh luihna emaw engmah chutiang hnu hma chu hmu a nih loh bakah thil bo awm awm pawh hriat a ni bawk si lova, chuvang chuan chu ngaihdan chu sir an hnawl nghal hmak a, tin chutiang thil intu lo lutuk a lo ngaihtuah chhuak daih te leh misual chu ka that ve dawn tia han inhrosa chiam mai te. A piah lawk pindana insawi sa thawm engmah a hriat loh laia a car rin min ti harh han ti ang chi te leh a nupui ruang chhar a nih thu a hriat hlim a mak ti hmel pawh a pu tawk lo deuh nia an hriat dan zawng zawng te kha an han khaikhawmin Elena chu a nupui thihna chuan rinhlelh loh thei ni tawh lova mahse laka evidence an la neih that tawk lo vangin an chhuah tir leh rih phawt a ni. Elena thusawi chu dik reng em tih finfiah ngei tulin an hria a. Tichuan, a hun lai in awm ve an fate pahnih Kiarai leh Dariana te chu station ah an han ko ve leh ta a. Kum 15 mi Kiara-i chu kawm hmasain khami zana hun hman dan kha sawi turin an han ti a. Kiara-i chuan zanah a bialpa nen an chhuak dun nia sawiin dar 11 leh chanve velah a haw a, a pa in kawngka lo hawn sak niin a sawi. Ina luh lai hian a nu chu lo mu tawh a, ani pawh a pindan lam panin a kal ve nghal niin a sawi a, a pindan hi a nu te room bul chiah awm a ni nghe nghe. Kiarai chuan earphone vawiin phone a hmang chhunzawm nghal mai niin a insawi a, chu earphone chu phelh pawh phelh lovin a mu tlang ta daih niin a insawi a ni. A sawi zel dan chuan a tuk zinga insu turin a inpuahchah a, washing machine awmna pindan a kal tur hian a nute room a luh tlang a ngai a, mahse han kik ngial pawhin a rawn hawng thei reng reng lo mai a, chhuat leh bang velah te chuan thisen a lo kai deuh nuai bawk nen hlauthawng takin a pa a va kai tho va, thil awmzia han hrilh chuan inperh thawh nghal chu khawi lam, a pa chuan garage lam atangin lut kual mai rawh bawihte, a lo ti sam et a ni awm e. Motor dahna lamah chuan a kal nghal a, chutah pawh chuan thisen chu a lo awm nual mai a. Tichuan, a pa din an pindanah chuan an lut phei a, chhuata thisen lo baw nuai leh chemte chu an hmu ta niin a insawi a ni. Kiarai chuan chhuata chemte chu en chian tumin a la kang tih a sawi bawk a, thisen engmah a kai lo tih sawiin a dah thla leh nghal niin a sawi a. Chu lai tak chu pawi kan ti dawn nge, a rinhlelawm kan ti zawk dawn ni. Evidence pawimawh lutuk a lo khawih thawt thawt tih a sawi lang kher chuan awmze ril zawk a nei thei angem? Tih te rilru a awm lo thei lo a ni. Eng pawh ni se, inmanna khawp engmah la awm lo va, a dawt leh ah Kiarai nutra kum 20 mi Damian-a chu an an kawm ve leh ta. Damian-a pawh chuan zanah a leng tih a lo sawi ve leh bawk a, dar 11 leh minute 45 velah hawiin a room ah video games a khel nghal a, a khel tlaivar deuh zak niin a insawi a ni. Ani pawh chuan headphone vuah chunga inkhel a nih vangin engmah thawm a lo hre lo niin a insawi ve leh bawk a. Vawikhat chu thawm han ri dawt chu hria, mahse a pa rilṭam choka ei tur dap thawm vel mai mai a nih ringin a ngaihven zui ta lem lo niin a insawi. An pa fathum thil sawi chu hnuchhuitute chuan pawm harsa an la ti ngang mai a. Chulai in lian em em pawh ni lova an piah lawk pindana innghaisa thawm engmah an han hre lo hmak thei chu an awih chiah lova, a finfiah nan crime scene a an hmuh te nena en mil turin an finger print an lak sak a, forensic lam hotute kutah an hlan ta phawt a ni. Finger print en dik hna kal mek lai chuan Elena leh Minai te fa hmun danga awm pahnih, kum 21 mi William-a leh kum 18 mi Melanie te pawh an rawn thleng ve tawh a. Melanie hi University of Texas ah kal mek a, an upa ber William-a hian Charlton State University, Stephenville-ah Masters degree a bei ve mek bawk a ni. Hnuchhuitute chuan anni pahnih pawh chu lo kawm ve nghalin rinhlelh tur an hriat leh hriat loh an lo zawt nghal thuai a. Mahse anni pawh chuan chutianga han kawh chat tur chu an hriat bik loh thuin an lo chhang ve fe a. An nu chuan tu rilru mah a tina ngai lova, that duh tur chu sawi loh. Kut han thlak duh tur hrim hrim pawh tumah an hriat loh thu an sawi a ni. Amaherawh chu hnuchhuitute chuan chuti maia kaltir chu an tum bik hauh lo. An pa chu an rinhlelh lian ber a neih miau vangin chhungkaw thuruk eng emaw zawh chhuah tura awm ngei an la ring tlat a. An nu leh pa te inkarah chuan thu han inchuh deuh rap rap leh kut han inlek ur ur te awm tawh ngai reng reng em tih an han zawt a. An unau chuan chutiang chu engmah an la hmuh ngai loh thu leh an nu leh pa te chu nupa in hmangaih ve tak nia an hriat thu an sawi ve ve a, an pa chu an nu thattu a nih an ring lo hul hual a ni. Tichuan, Police te chuan an chhungkua chu an thlah zalen leh ta phawt a, mahse an in an haw thei dawn lo thung. An in chu crime scene pawimawh lutuk a la nih miau vangin forensic lamin Kan duh khawp kan la tawh e, an tih hma chu tumah kal an rem ti lova. Police leh District Attorney an ni emaw, yma President pawh ni raw sek sek, forensic mi leh sa lo chu lu an khap bur mai a ni. Tichuan, a tukah New Secretariat atangin forensic ho chu an inzui phei leh ta thap thap mai a, evidence lak tur pawh a lo la tam nangiang mai. Chung zingah chuan choka pheikhawk thla an hmuh chuan an mit a la hle mai a, chu pheikhawk buntu chu vei kual lovin a pan duhna zawnah a kal chat tih a hriat theih tlat mai. Chu ke hniak chu choka chhuar zawnah tawpin Chhuar chu lo inhawng huau mai bawk a, enge lak a tum niang aw tia an ngaihtuah vang vang hnuah chu chhuar chu Manuina car chahbi a dahna thin a ni tih an hre chhuak ta hlawl mai. Chuti nih chuan misual hian Pi Manui hi a hre chiang satliah mai ni lovin an inchhung awm dan zawng zawng te a bai hat hneh hle tihna a ni dawn a, a chahbi dahna nen lam lo hriatpui vektu chu mi hrang vak a ni thei lo tih a chiang ta viau a ni. Chute evidence lak khawm hnan thawh mawlh mawlh lai chuan postmortem result pawh a rawn chhuak ve ta. Pi Manui tawrhna chu en mai ai pawhin a lo rapthlak fe mai. Vawi 47 ngawt vi a ni tih hmuh chu a nia. Chutah a tam zawk chu a lu ah leh nghal a nia. Chutah, chung vihna chu a thih chhan ber a nih an la ring lo cheu. A nghawngah rehna hnu hman hmu a, a rektu chuan a thih lo a hlauhawm rem rem khawp mai, a ruh zawng zawng a thuai tliak vek a ni. Tin a hmaiah chuan silai a kahna hnu hma awm bawk a. Hei ve thung hi chu Lei Cooper-a a paih hnu khan a tawp nan a kap leh hram a ni an ring a, eng pawh ni se, misual chuan tualthahna hmanraw langsar tak tak pathum, chema vih, hrawka reh leh silai a kah te a hmang kim vek tihna a ni a, a huat dan a turu tih lam pawh a ni tawh lo. A nun rawn dan hi a u chuak hlein an hria a, Man a nih vat loh phei chuan nunna danga lak leh mai te hnuchhui ture chuan an hlau rum rum tawh a ni. An rin ang ngeiin a ruang an chharna bul lawkah chuan silai mu kah ruahna hnu chu an va hmu chhuak ta ngei a. A kahna silai chu eng ang chi nge tih an hriat chhuah theih hlauh chuan hnuchhuina ah pen khat mai pawh ni lo, pen nga vel laiin hman sawn dawr thei dawn a. Chumi lo zir chian chu ballistic expert te chan pual a lo ni ve leh dawn ta a ni. Manui thir changa ni hnih a ral meuh chuan mipuite chu an chi ai tlang tawh hle a, an khua te ang khaw te lutuk ah te chuan misual chu reh chhuah harsa lutuk lo tur an lo ngai a, mahse rinhlelh man thawm tak ngial pawh hriat tur a la awm bawk si lo lai chuan mi ti thlamuang hlei thei meuh lo. Tap chak ti ti atanga Facebook thlengin thupui dang a leng meuh lo va, Ngaihdan leh rindan sawi huai fe fe pawh an awm ve ni ngei tur a ni. An khuaah tualthah hmang awm tia mi lo sawi thaih pawl an awm a. A thenin a zirlai hlui tute emaw chetna a nih an lo ring ve bawk a. Chutiang a zel din ti ti zingah chuan a pasal Elena hming pawh a ri zing khawp mai. Khualian lo tih takah mi an inhre chiang a, sipai bang a ni tih te an hre ve thup a. Indona che tla hrep tawh te hi an buluk duh hle tih an lo hriat ve bawk avangin kawng lehlamah chuan hetia an an ringhlel pawh hi thil awm lo a ni bik lovang chu. A fate erawh chuan an pa hi an ṭan tlat thung a, Facebook lama post huai tak tak an hmuh te chuan an rilru na thei em em a, mahse tih vak ngaihna an hre bik si lo. Elena hi a thianpa ngei ngei Val Wolverton-a pawhin a ringhlel a, ani hi an khaw thenawm mai a awm a nia, khatia Manui thih thu a han hriat khan thian tha te tiin chanchin a va ngaihven ve a, a tirah chuan car a che sual vel emaw a ni a ring a. A call chu an fanu Melanie-in lo laiin Wolverton-a chuan, Melanie, enge thil awmzia? a han ti a, ani chuan a nu thih dan kim chang chu lo hrilh ta a ni. Chutia Manui chu accident satliah ni lo, rawng taka tha a ni tih a han hriat ve takah chuan a rilruah tu dang an lang thei tawh lo. A thianpa Manui pasal Elena bak chu rinhlelh tur a hre lo va, sipai rorum ve tak a ni thin tih te hriat bakah tun hnaiah zu in nasa hle tih te hre bawk a, a ruin a buluk ngai lo tih chu hre tho mah se ruih sual tum awm thei a ni tih te leh Nupa inkarah eng emaw buaina ril deuh a awm thei tih te hriat avangin a thianpa chu lo ringhlel ve viau a ni. Chutianga ral khat atanga lo zel din ve ngawt chu ni thei ngangin a hre lo va, va ralna ni pah fawmin a thianpa chu va tlawh ta tawp mai a, a fal deuha an tih tih laiin Wolverton-a chuan, Thianpa, ka mitah tak hian en la, i tha a ni lo tih hi min hrilh rawh, a han ti hmiah mai a. Elena chuan, Tih tak meuhin ka hrilh a che, ka nupui thihnaah hian inhnamhnawihna pakhat mah ka nei lo. Mahni nupui that duh tur mi ka ni lo tih pawh i hriat kha, tiin mahni inring tawk takin a lo chhang a. Chuta tang chuan Wolverton-a chuan a rinhlelhna chu sutin a thianpa chu tih tak zetin a tawrhpui ve thei ta chauh niin a insawi a ni. Hnuchhuitute chuan misual zawn hna chu thahnem ngai takin an la thawk reng a, A tira an thu dawn. Oil khura thawk mi pakhatin Manui ruang an chharna lei Cooper atanga thir sakawr a rawn tlan chhuak a hmuh chungchang kha chhui zui thain an hre leh ta. A sawi danah zing dar ruk vela thil thleng a nih hmel a, Olney khaw lam panin a kal nia sawi bawk avangin chhui zui harsa lutuk lova an ngai a ni. Tichuan, khaw chhunga che vel lo en zui theihna tur cctv awm hnai em tih an an en kual a, vanneih thlak takin kawngpui an mai a awm, tualchhung bank pakhat hian an kawtah cctv chu an lo vuah hlauh mai a, tichuan a an en dik ta a, pa pakhat thir sakawr khalh, kawr dum leh kekawr bul ha rawk saiak chu an hmu ta ngei a, a hun pawh dar ruk pelh hret a ni bawk a, an mizawn ngei chu nih hmel khawp mai. A amaherawh chu, a tlanna lai chu bank atanga hlat deuh hlek avangin duangin a fiah tawk lo tlat mai a, a kum a la tam lo tih chu hriat ve thei deuh a, a hmel phei chu hriat ngaihna a awm lo hrim hrim a, chuvang chuan hnuchhuitute chuan khaw dang an hawisan leh ta phawt a ni. Chutih lai chuan mipui lam thawm pawh a ring sawt viau mai a. Tualthattu man chu sawi loh, rinhlelh hming tak ngial pawh tar lan a la ni lo chu mak an tiin Police te chu an dem ngawih ngawih tawh a, hnuchhuitute lah chuan tih vak ngaihna an hre bik si lo. Mipui te chu an chiai tak zet tawh a, zan lamah phei chuan chhuak ngama lawi pawn awm tawh lo. Inah an tawm thup a, Chhungkaw mipa puitling tawh phawt chuan hriam hre eng emaw tal inchhawp tur tih tein thurawn an inpe kual a, an khua chu a happening hlei thei tawh meuh lo a ni. Lake Cooper-a an silai mukawr chhar endikna result kha la rawn chhuak lo deuh a, chutih chhung chuan hnuchhuitute chuan Pi Manui pasal Pu Elena bawk chu station-ah an han ko leh a, a hma an inkawmnaah khan Elena chuan silai a lawm thu leh eng emaw zat a kawl thu a lo sawi tawh a. Tin a closet ah a kalh tha vek tih pawh lo sawi tawh bawk a ni. Amaherawh chu an han tih tih pui leh hnu chuan a pistol pakhat chu an dressing table pawh dawhah load sign a dah thin tih a sawi leh ta tlat mai a. Chu chu Soviet Union hun lai daih a siam tawh semi-automatic pistol a nih thu a sawi a ni. Chu silai chu an in an en dik lai khan an hmu miah lo va, Misual chuan hmu chhuakin a hmang ta mai nge? Elena chuan a chet dan thup nan thil a lo ruahman lawk tih te chu zawhna awm thei a lo ni leh ta a. Tunah phei chuan Pu Elena hian hnuchhui hna chu kaihhruai a tum angin a lang lek lek tawh a, Police te chu kawng ni lo zawh pui a tum nge tih pawh hriat thiam a harsa tawh viau a ni. Eng pawh ni se, hnuchhuitute chuan silai case chu bawh zui zel phawt thain an hria a. Tun hnaiah silai bo report a awm reng reng em tih te an han en leh a, tichuan le, mi pakhat hming a lo lang nawlh mai le. Chu pa chu Corey Taylor a tih niin ruk ruk case lian tham vak lovah man a lo tawk nual tawh a. Tin Manui thah a nih hma deuh lawk ni thum kal ta maiah khan silai ruk thu buaiah rinhlelh a lo ni chiah bawk a. Pu Elena'n a tira sawi a silai ruk tumna kaihhnawih a ni thei angem a lo tih tawh kha. A nih theihna awm tlat a hriatna an nei ta deuh a ni. Tichuan, kum 70 mi Corey Taylor-a chu zawng chhuakin a inah an va kal chilh ta rup mai a. An an titipui chuan an victim Pi Manui chunga thil thleng chu lo hriat ve ngei thu leh an zirtirtu hlui a nih avanga pawi a tih thu te a lo sawi ve a. Kha lam chu eng pawh ni se, hnuchhuitute chuan Pi Manui tha nih hun lai vela awm nan an zawt a, Korea chuan sawi chu sawi thei nain hnuchhuitute chu an inhlan thei chiah lo deuh a. Chutah, kil khata a thir sakawr dan va hmu fuh leh zui bawk a, a rinhlelawm dan a den chho ta viau mai. Pi Manui ruang an hmuhna bul lawka witness pakhatin cycle khalh a hmuh kha nih ngei an ring nghal a, tichuan endik atan a ke chu thlan la ta nghal a ni. Mahse, thuan an zawh chian chuan Korea chuan thir sakawr chu a ta nih loh thu a sawi ve tlat mai a. Hnuchhuitute chuan a nih tu ta nge tih an an zawh chuan Korea chuan a neitu chu a thianpa Julius Mullins-a a nih thu a sawi a. Chutah le, chu pa chu Pi Manui fanu nen pawh an inngaihzawn tawh thu sawi chhuak ta rup mai. Amaherawh chu hnuchhuitute chu an la meng bial kawk chuang lo. A thianpa chu dawt a puah tum te pawh a ni thei tih hriain phur hluai lovin chu pa Julius-a chungchang chu sawi chiang deuh turin an han ti a. Korea chuan a thianpa chu All Knee American Football team-ah player tha pawl a nih thu a sawi a. A teammate te pawhin an ngainain an ngaisang hle a, mahse khelmual pawnah a hringnun erawh a harsain a khirh hle niin a sawi. A sawi zel dan chuan, Julius-a hi chhungkaw harsa tak atanga rawn sei lian a ni a, an inchhung boruak a hreawm em avangin hmun hrang hranga a awm kual a, a chang leh Korea te inah hian a awm a, an school gym-a a riah lawp lawp chang pawh tam hle ni awm e. Inkhel a thiam em avangin an coach in a duhsak a, gym ah te chuan inbualna leh inthiarna thianghlim tak a lo awm bawk nen hawna tur a nei loh changin a riah tir mai zel niin a sawi a ni. Olney High School a lut thin a, tuna a case an chhui mek Pi Manui ngei pawh hian a zirtir ve thin nghe nghe a. Chuta tang chuan a fanu Melanie nen intawngin kum khat vel an inzui ve hman a, Pi Manui pawh chuan a fanu bialpa chu tha tak a lo dawngsawngin homework a thiam loh lai te dawh thei takin ina zirtir thin niin Melanie chuan a sawi. Zan khat phei chu an ina riah ngam lo vangin Pi Manui chuan an ina riah tir a. Mahse Seilenna chhungkuaina zir loh vang nge ni? Chutiang khawpa duhsakna leh lainatna nen an lo tuam hlawm chung pawh chuan a mizia chuan hmasawn aiin hniam lama pan char char tih thei a ni a. School ah te insual a ching chho va, chuvang chuan Melanie pawh chuan thla sarih vel an inngaihzawn hnuah a ban ta tawp a ni. Chutiang vel zawng zawng an hriat hnu chuan hnutchhuitute chuan Julius-a chu thu zawh fiah ngei thain an hre ta. Chutah le, station chhunga rawn luh tirh phat atangin an mit la tak thil an hmu fuh nghal chat mai. Julius-a chawn leh a ban velah te chuan kak leh pilh eng emaw zat hmuh tur a awm a. Pi Manui ruang an chharna Cooper dil kam velah khan thing hling nei cactus tih ang reng te a to hnem hle a. Julius-a chu kekawr bul ha chunga kal phei chuan a chawn leh a ngal velah chuan kak leh pilh neuh neuh chu awm ngei ngei tur a ngaih a ni a. Tin Pi Manui khan amah thattu chu theihtawp chu a lo bei let ve ngei an ring sa kha a nia. Chu pawh chu a ban a pilh awm nen chuan a inmil leh thlap mai a. Chuvang chuan thukam khat pawh sawi hma havin a rinhlelawm nghal em em mai a ni. Hnuchhuitute chuan Pi Manui thih zana a hun hman dan an han zawt a. Julius-a chuan zan tirah party naah kal niin a insawi a. Chuta tang chuan Korea inah haw a, a chhuak leh tawh miah lo niin a insawi a ni. Amaherawh chu, chumi zan chuan Korea nen chuan an inhmu miah lo niin a sawi leh bawk si a, a thusawi chu a inkalh mai bakah a hun hman dan hriatpuitu an awm tlat lo mai. A dawt leh ah a thir sakawr chungchang chu an an zawt fiah leh a, hetih lai hian a cycle ke leh Lake Cooper a thir sakawr ke hniak an hmuh kha a inmil ngei tih an lo finfiah tawh nghe nghe a, a sawifiahna tha deuh a nei anih loh chuan Hei pawh hi a chiang kek kawk leh viau mai. Julius-a chuan thir sakawr chu a ta ngei a ni tih a pha lo va. Mahse a bak engmah sawi chhunzawm duh miah lo thung a, a zam chhe tan tawh tih hai rual a ni ta lo. Chulai boruak tak chu hnuchhuitute chuan hmang tangkaiin a kut leh a chawn vel te chu engtia tih pilh nge tih an an zawt zui leh nghal sak mai a. Chutah zet chuan Julius-a chu a insum thei ta ngang lo. Tap zawih zawihin Pi Manui chu ama thah ngei a ni tih a sawi chhuak ta rup mai. Hnuchhuitute chuan mak pawn ti chiah tawh lo va, an mita an hmuh te chuan engkim a ti chiang vek tawh an ngai a, a thah dan a sawi te leh crime scene awm dan pawh a inmil leh thlap bawk a ni. Julius-a chuan an garage tukverh inhawng atangin a lut niin a insawi a. Hnuchhuitute chuan chuta tang chuan master bedroom-ah a lut tlang nghal a ni an ring a. Pi Manui chu amahin a lo mu ngei ang a, a student hlui leh a fanu bial pahlui ni bawk chutia a room a lo lang thut chu a lo hamhaih ve hlein an ring. Julius-a chuan Manui chu a vit nghal ang a, Manui pawh chuan theihtawp a lo bei let vein an inchai ve deuh hrep tih crime scene awm dan atangin a hriat theih a. Mahse hmeichhe awm nem zawk na nana chuan a ni ang khela fit tha lutuk chu hneh ngaihna awm dawn lo va, tichuan a vih hlum hnuah a khum khuhna chuan a tuam ta a ni an ring. A chhuah hmain thil eng emaw lak tur zawngin a dap kual leng a, an dressing room pawh dawh a pistol lo awm chu la anga Chumi hnu chuan choka kalin Pi Manui car chahbi a awmna pawh a hriat sa tawh chu a va lang a, tichuan a rawn luhna atang vek chuan ruang chu hnuk chhuakin ama motor hnung ngeiah chuan a lo kalna a thil sakawr nen chuan a hlang chho vang a, tichuan Lake Cooper lamah chuan a tlan phei ta niin an ring a ni. Amah Julius a sawi dan chuan ruang chu a hla thei ang berah thu ruk a tum a, mahse a ke a tan tak tlat avangin a pu lawk a, an chhar takna hmunah khan a va dah ta a ni. A kal hmain a thi ngei tih nem nghe nan Pu Elena pistol a ruk hmang chuan a hmaiah tak chuan a kap a, tichuan chulai crime scene chu a chhuahsan ta nghal niin a insawi a ni. Chutia a han inpuang fai ta vek mai chu hnuchhuitute tan chuan thawk huaina tham a ni a, Chuti rual chuan a thusawi pakhat leh a chet dan chu inmil lo tih deuh lai an nei tlat mai. Julius-a chuan Pi Manui fanu a bialnu hlui Melanie chu a la hmangaih reng tih a sawi lang zeuh mai a, chu tak chuan hnuchhuitute rilru a la kap ve tlat a ni. Julius-a hnenah chuan, I hmangaih em em hringtunu chu engvanga that nge mawi nih le? tiin an han zawt a. A chhanna chu an beisei loh daih kan ti dawn nge, an lo rinhlelh ruk sa kan ti zawk dawn ni. Julius-a chuan a pasal Peter Ellen-a'n that turin a ti niin a sawi ta riap mai le. A sawi dan chuan khami tlai khan dawr pakhat Allsup an tiah a kal a, Pu Ellen-a pawh chu lo kal vein pawna inhmuh a duh thu rawn hrilh a, a car chhungah an inzui lut ta ni awm e. Vawi leh khatah Pu Elena chuan a silai a phawrh thut a, a awmah chuk tuaiin a nupui Manui chu thah sak turin a ti riap mai niin a sawi a. A hnial vaih chuan amah bakah a chhungte zawng zawng pawh tha a vo zui nghal a, chuvang chuan a ti lo ngam ta lo niin a insawi a ni. Hnuchhuitute chuan, Umm, a nih chiah chu kan ring sual lo ve, an ti rilru nghal a. A nemnghehna tur evidence fiah fai fek fawk kan neih hunah kan man hmak dawn nia, tiin Elena chu a inhnamhnawih ngei tih finfiah theihna tur an han rel ho leh ta char char a, tih dan tur tha deuh an ngaihtuah chhuak ta. Julius-a sawi Allsup dawr kawta a inbiakna chungchang chu an finfiah theih chuan a inhnamhnawih ngei tih an finfiahna tlukah an ngai thei dawn a ni. Tichuan, Telecom department lam nen tangkawpin Chumi tlaia Pu Elena phone signal manna hmun chu an han chhui ta. Chutah le, an beisei loh tak maiin chumi tlai chuan chulai hmunah chuan a kal lo tih an finfiah ta daih mai a. Hnuchhuitute chuan a ngaihna hre lo takin an lu an hiat an hiat ringawt tawh mai. Thinrim zetin police station-ah an let leh a, Julius-a chu thuan an zawt tha leh ngat a, Dawt i sawi ni lo maw nang hi? tih tein an han dawp a. Mahse, Julius-a chuan a ṭanna chu a la sawh sawn duh eih lo. Sawh sawn chu sawi loh, sawi tur a lo neih belh leh hial tawh zawk a. A sawi dan chuan, Pi Manui a thah hnu khan Pu Elena chuan a ruang hlawm vel zawng zawngah chuan a pui vek niin a sawi leh ta ṭiap mai a. Tin a motor-ah pawh a hlanpui thlap bawk niin a sawi a ni. A sawi chu a dik leh dik loh finfiah theihna chu forensic result chiah kha a lo ni ta. Case dangah pawh kan lo sawi fo tawh angin film-a minute khat hnu vela result a rawn chhuak nghal zung zung ang kha a ni bawk si lo. Hnuchhuitute chuan forensic lam hotute chu an han nghak leh ta ngat ngat a, a tawp a tawpah chuan a rawn chhuak ve ta. Tichuan, report chu uluk lutuk tak maiin an han chhiar ta. Choka-ah chuan thisen kai fingerprint pakhat leh Thisen kai ke hniak pahnih an hmuh thu lo inziak ta chiah mai le. Pakhat chu Julius-a hnu hma ngei a ni tih an finfiah thei mai a. Mahse ke hniak pakhat zawk chu chiang ta tlat lo mai a. Amaherawh chu finfiah harsa vak tur an ngai lo. An rinhlelh pa ke hniak nen khan an en mil ang a, a inmil chuan an nghawk irh pawp tawh mai dawn a ni. Mahse, hetah tak hian thil a lo inher danglam leh ta tlat mai. Chu ke hniak leh Pu Elena ke hniak chu lo inmil zawng lo mai a, a fanu Kiara ke hniak zawk a ni tih an finfiah ta tlat mai a, chu chu thil mak vak pawh a ni lo. A nute pindanan luh khan Kiara chuan chhuata chemte chu laiin a en dik tih lo sawi tawh a nih kha. Chemte awmna lai vel chu thisen tlin tamna lai tak a ni a, Chemte chu la nih chuan chulai chu a rah ngei ngei a ngai a, chu chuan a ke pha a nu thisen lo kai chhan chu a hrilhfiah chiang ta viau a ni. Tin bang vela fingerprint zawng zawngah chuan Julius-a chauh lo chu Elena emaw? Midang emaw tumah milpui awm ve lo va, chuvang chuan Julius-a chu amah ngau ngau a che a ni tih an finfiah ta a. A pu Elena chu englaiah mah a inhnamhnawih theihna awm hmuh chu a ni lo va, Police te mai bakah mipui nawlpuiin an ringhlel tih hriain Pu Elena chu puhthluk mai theiin beisei nia hnuchhuitute chuan an ngai ta ber a ni. Pu Peter Elena chuan a fihlim ngei tih finfiah ni ta chu lawmawm a tih thu a sawi a. A nupui chu hmangaih em em a, ani ang mi rilru tha leh nun nem lutuk rawng taka tha han ni chu mak a ti hle tih sawiin tualthattua Pu Julius-a chu engti kawng zawng maiin a lo ringhlel ngai lo va, a laka heti taka rilru chhia put chhan pawh hi hriat chhuah ngei a duh thu a sawi bawk a ni. Julius Mullins-a chu kum 2019 July ni 15 khan Manuela Sabine Eleni thah thubuaiah chuan an man ta a. Police custody a awm lai hian Pu Elena silai a ruk kha Corey Taylor-a inah hmuh chu a ni a, a thianpa pawh hi uluk leh chip chiar Jubilee-in an chhui a, mahse a inhnamhnawihna awm engmah hmuh chu a ni ta lo. Crime scene a chemte kha Julius-an a thlauh palh a ni an ring a, chuti rual chuan tualthahna hmanrua tan chuan a hmang lo tih forensic lamin an finfiah thung. Chutih lai chuan vanneih thlak takin An college zirtirtuten a rawk sai thu ruk an lo hmu chhuak ve hlauh mai a, a chhungah chuan a tual thah chem nia rin chu lo awm ngei mai a, forensic lam pawhin an finfiah ta thlap a ni. Julius Mulina chuan tualthattu a puhna hi court-ah inkhin buai ngai lovin a pawm nghal a, tichuan, kum 2020 May thla khan tualthah thu buaiah kum 55 tang tur a hrem a ni a, Tin ruang khawih chhiat thu buaiah kum 20 dang bonus a ni leh bawk a, miin a luh ruk thu buaiah kum 20 dang bawk an pek belh leh bawk a ni. Julius-a hian Pi Manuia thah chhan hi a sawi chhuak lawk lo va, Elena chuan an fanu Melanie-na ban kha la na viau ang a, a chunga phuba lakna ang reng deuhin a nu chu a thah sak ta ringawt mai a nih a ring a. A bak thil dang han mawhpuh tur a hre ngang lo. An fanu nen an inngaihzawn lai kha ni se a duhsak em em a, a zirna lah thahnem a ngaihpuiin inah te lehkha a zirtir hial thin a nia, a chhungte kianga a awm ngam loh lai pawhin an inah a riah tir a, chutiang chuan kawng engkima ngaihsak tih thei a nia, hetiang a han that duh mai hi a ngaihna a hre hlawl lo a ni ber. Pu Elena chuan a nupui thihna chu a tuar hle tih a zep lo va. Tun hma kha chuan pafiam thu duh ve tak nui huah huah thin ka nia. Mahse Manuin min boral san atang khan chung ka mizia zawng zawng chu danglam vek tawh. Hlim taka nuih tei harsa ka ti tawh em em a, a tel lo hian ka tlei thei lo tih hi zep thu a cheng lo ve. Hmangaihna ah hian chi hnia awm niin an sawi thin a, pakhatna chu inchenchilh rei hnua hmangaihna leh duhsakna ril tak lo awm hi a ni a. Pakhat leh chu inngaizawng tir ang maia induh huam huamna hi a ni an ti thin. Chung hmangaihna chi hnih chuan ka nupui kha ka hmangaih a, khuarein lunglen a hnem tih hi ka pawm ve thei ngai dawn lo. Engemaw chenah chuan hma chu ka sawn ve ngei tawh a, kan fate pawhin hmalam chu an pan ngei e. Mahse kha ni kha engtikah mah ka theihnghilh tawh ngai dawn lo va, ka thih ni thleng pawhin ka thinlung chhungna hi a dam tawh ngai dawn lo, a ti a ni. Kum 2023 khan Dateline NBC-in an kawmnaah Julius-a hian Pi Manui kha nu anga en thin thu a sawi a, khawvela a hmangaitu tlemte zinga mi nih thu sawiin a thah chhan pawhin puang ta nge nge a, a bialnu hlui laka phuba lakna anga an sawi chu a dik lo tih sawiin Pu Elena silai ruk tuma kal a nih thu a sawi a, an room-ah silai a dah tih hriain fimkhur deuhin a lut ru a, Mahse a chhuah dawn lai takin an dawhkan a su palh a, Pi Manui chu rawn harh ta tlat mai a. A chiai nghal vek nia insawiin a piah lawka chemte lo awm remchang chu laiin a vit ta ringawt mai niin a insawi a ni. Julius-a hi a inchhir hle niin a lang a, duhthlanna ka hmang sual a ni, eng ang pawhin thupha chawi mai la, a nunna kha ka la kir thei tawh lo. A chunga ka chet danah khan ka inchhir tak zet a, Keimah avanga an chhungkuain an tawrhna hi pawi ka tiin ngaihdam ka dil tak meuh meuh a ni. Thei ni se ka nunna hi ka hlan phal tiin a pawikhuihna chuan a inthiam loh zia sawi chhuak a ni. Awle, khati zawng ka tun tum Jeronimo channel a crime video kan tih chhuah theih chu a lo ni leh ta. Julius-a hi a inchhir tak tak ni pawhin a lang a, mahse hei vang hian a hremna hi a nep phah ngawt thiang chuang lo. A sawi ang ngeiin a duhthlanna a hmang sual a, a nghawng pawh a tuar ve tur a ni. Nangni enge in ngaih ve dan? He case chungchang ah hian sawi duh in nei ve nual ka ring. Comment section lamah han sawi ve ula, in zavaiin tukchhuah nuam chawitui muttui mang tha leh vek ule.